Hello hello in lo dam tlak em Happy Easter vek u ka nui zet tawp run zawh teh sawn in min lo en reng ang a chu lo kal teh come on a dung em aw i lang ve duh em duh lo maw a lang duh lo anih chu khu khutah thutthleng hnuaiah khan a kal daih. Happy Easter Happy Easter vek u eh vawiin hi ahh dam leh hrisel taka in hman theuh ka beisei a chuanin ahh kum dangah chuan kan inkhawm ve hram hram a kan inkhawm ve thin a tun kum chu ke a ka kal theih vak loh avang hianin ka kan inkhawm lo a chhan chu kan biakin awmna hi ih. Khaw pawn a ni lo a, khaw chhungah chu pawh a center tak takah center ka tih ve ziah ah khan a ni ta, khalai center ah khanin motor a luh phal lo a ni ta, motor eh motor kawng hei entir nan ambulance te police motor te leng vek tho a ih mahse private motor hei motor kawngpui ang kha a ni lo a center ang hi chu eh motor eh private motor an luh tir ngai lo a Italy angah hian chuanin an khaw kawn angah hian maw. Chu chu ih car a thlen phak hi chu car car ih hla mahse car te hian ka ka thleng ve tho a mahse ih khatiang car a kal theih loh chi kha chu umm ka inkhawm thei lo tun tum easter chu kha friday good friday kawng zawh pawh eh chhungkaw aiawhin Gemma a kal a a pi leh pu ten an hruai a a ni mai a keini erawh chu kan kal ve thei lo a. Chuan amah erawh chu chhungkaw chaw eikhawm ang te kha chu hei ka tel ve thei a ah chuan vawiin pawh ka nu eirawng bawl thiam em em in eirawng a bawl dawn a vawiin chu sangha hlir a tia sangha hlir tih ah awmzia ah kha chuanin hei an ni hi chu eng nge kha Eii hei first second khatiang ang kha maw main ang kha khatiang kha main course ang te ah appetizer leh khatiang hrang hrang kha ah dessert te thleng khanin an nei ta a chuvang chuanin a khang zawng zawngah khanin hei sangha lampang hlir atanga siam hlir kha khatiang kha ah a siam dawn a ni awm a sa lampang chu naktukah eh easter. Monday ah Easter Monday ah vawiin hi Easter Sunday ni ta Easter Monday ah ah sa lampang ah chu kan ti dawn nia a tia chuan engpawh chu ni se aw kan chaw eina vel ti mai ila leh ah eng eng emawni kan choka thil vel theih ang te rawn tih lan ka tum dawn nia ah. Chu chu ni rawh se, ka rawn thu hma, ka rawn thu hma duah hei tihianin ih ka sam hi suk hun tawh lutuk a maw naktukah ka su mai ang a ih ka tia chuanin hei hi tihianin ka khim mai a tia ka khim hianin kan phaiin easter egg ang min ti thin a ka nuih zet tawp engpawh chu ni se. Pawh chu ni se tih kha in duh loh hlawm viau a, ka hmang laklawh chhang lutuk a maw. Tawngkam uar hi awm ve a, a uar ah pawh hianin kan dam chhungin kan uar lem lo, tawngkam eng emawni uar hun lai te hi awm ve a maw. Ka uar hun lai a ni ve em tunlai chu la hrethiam dawn nia. Linda! Basta, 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 basta. Ah, beh, scusa eh. Oh, tutto per te e due per la bambina. Ka nu hi man eng hnem tir tum thin khawp mai a, hei pasta nia pasta pawh hian chi hrang hrang a awm a hei ravioli a ni a ravioli ah pawh hianin ah chi hrang hrang a awm a a chhan chu a phemi pasta chhungah hianin kan duh a duh zawng zawng a thun thei a chuanin vawiin a kan ei ah erawh hi chuanin sangha herhsawm a awm a chuan chak ai leh. Kaikuang leh khatiang tomato sauce te nena siam kha a ni a kan second ah chuanin tah hianin kaikuang lian chi ka nu in a ti lum leh mek a chuanin tah hianin sangha leh ih alu oven a tih hmin maw oven a tih hmin tawp kha a ni a hei hi a phel leh vek a hmin tawh hnuah khanin a ruh awlsam deuh a kan then theih nan khanin a ti a chuan vawiin chu sangha deuh hlir kan hmeh dawn a ni. Ih oven ah khatia ah ur hmin tawp kha a ni a fry te leh tel te nen a tih ai kha chuanin a hri ahh a hrisel zawk a bakah a hang tui zawk bawk a chuanin hetah hianin artui chhum a awm a khu khu easter ah chuanin an ei a an style an traditional a ni a ah ih pakhat tal hi kan ei thin a ni chuanin hei sangha hi kan insem leh dat dat a ui hei pawh hi ka ei zo thei tawh dawn lo in ka hria a alu te pawh hi hetia oven a. ah tih hmin mai hianin a ni ve thung hi a ei thei tawh lo a ni hi chu vawiinah chuanin white rice chiah a ei a chhan chu ah eng nge kha. Food poisoning a kai a a hnathawhna a thil eina lamah ahh nimin lampang atang khanin a pum a nuam lo a hei damdawi ei dawn a kan ei ang te a ei ve vek thei lo a a khawngaih thlak viau a ni chuanin Gemma leh ni in chuan ei kham tawh bawk a keini erawh hi chuan kan la ei kham lo va a ni in Easter thil pek a pe a hei lawm thiam khawp mai lam vel a nih hi hei. Lam thiam sia a lawm khawp a ih he thil pek hi a ngen na rih tawh a pa nen chuan kan lei duh lo a maw a to reuh phian a cocolate an tih a chhungah hianin a savawm lem te hi a awm a hei heta kan hmuh ang hianin chuanin tah hianin ahh ah eng nge a press a a voice kha record theih bawk a ni hemi te ah hianin a thil thil siam chhuah ah tur tur hi an hria maw an sumdawng ho lah hi naupang lah hianin an lawm thei sia buaithlak in a pi leh a ni te hianin an lo lei sak ve leh mai thin a hei ti hianin a hmet a a voice te a record te tikhanin ama voice ang chiah chiah khan a rawn chhuak a rawn repeat ve zel a a. Nuam a ti em em a chaw ei lampang pawh ngaihsak tawh nang hei chaw ei kham der tawh mai Gemma chuanin tah hianin kaikuang lian hi pakhat hi ka ei ve hrim hrim ang a ka nu in a siam ha aiah ka sangha pawh kha ka ei zo thei lo a kei chuanin tawh ina khu khung ho khu ka ei bang ania ka ei mang lo fian hnih fork in vawi hnih nge vawi thum vel ka ei a. Alu kha ka ei bawk a chu zawng chu ni mai mahse kaikuang lian hi chu pakhat kan ei ve hram hram ania chhima hi hei nuam a ti khawp a vawiin chu khaw khaw ti khuan a bun a maw a pi te in a rawn thlen tawh hi chuanin khu khu thil khu a thil bun lai khu thiam khawp a khu khuanin inchhung hnungah hianin a kal zawr zawr mai a ni. Kan puar tlang tawh a eitur dang a la awm a rawn chhawp tawh lo mai rawh kan tia tunah chuan thei kan ei anga hei hi ka nun ei rawh min tia Italian tawng chuan prune an tia mizo tawngin kan nei em aw khu thei te dum ang chi kha thei te maw a dum ang chi kha ania inthiar a ti awlsam lutuk a hei naupai lai chuan inthiar te har a kha vang khan hei hi min ei la a tia chuanin easter egg an tia hei hi. Ah Italy ah chuanin chocolate hi artui shape a siam kha a awm a chuanin a chhungah hianin naupang tan puitling tan pawh ih eng nge kha surprise kha a awm thin a ni chuanin puitling tan a siamah kha chuanin jewellery te kha a awm thin a makeup te. Chuan Gemma hianin a hawng dawn a ni a dawng hnem khawp mai a keimahni in a mal te te a kan pek ho te an ni a a nu leh pa ten an pek ho te chuan tuna hawn hmasak ber hi nu leh pa ten kan pek a ni a nachina an ni ina thil pek a pek ang kha ni cocolate te sticker thawmhnaw a nawh kai chi thawmhnaw pawp ah te maw khatia a nawh kai chi ang kha a ni ta a. Chuanin ti hian chocolate hi a awm a ei nghal suah suah mai a ni kan dawn ho zawng zawng hi a dawn ho zawng zawng hi ei dawn a ni a thisen ten ten an rawn thawn te a thisen ten an rawn pek te a pi in a pek te ni in a pek te a dang pakhat leh hawng a hei hi a ni ina pek a ni ve leh thung a chuanin tah hianin key chain key chain tih lem ah ahh chain hi bag a khai ang chi theih ang chi kha a ni ta. Nachina dawn ang chi tho kha ahh a naute lem dawn khami lem a khat a ni chuan a pi hianin a dang a rawn pe leh a maw enchhin phawt ang hei hi a sticker dawn a kha a ni ta a hei hi chu uniform thar ka lei a ih a uniform pakhat kha. Eng nge rawng a ti kai a reh thei lo chuvang chuan a thar ka lei a khatah khan ka nawr kai ang a ka nawt kai ang a mi in chocolate a ei thei lo a a tap lo chauh a a ei chak sia ei han phal lo a ei suh damdawi ei lai ni sia tia a pum kha maw Gemma hian a khawi a khawngaih a hei hi a cousin ten an rawn pek easter egg kha a ni ve leh thung a an easter egg chu a ek lang a artui chocolate artui kha a ni tawp mai a ni chuan a chhungah hianin a surprise awm lian khawp mai hei a pi nen han hawng sela lo en leh ang hei chocolate ah pawh hian chi hrang hrang a awm a hei hi milk chocolate a ni ta a ih Gemma hian a ni engmah ni lo i tha leh ngei ang te. Tlem te hi ei rawh tlem te hi ei rawh te tia bak te tum a maw a ni chocolate ei thei lo kha a khawngaih tawp a ni lah hi min buai buai. A naupang chhiat hi la reh lo ang maw? Chuan hei chu eh a chhungah hianin Elsa awm a nih hi hei frozen han remkhawm leh sela hei heta a lem ami hi hemi hemi remkhawm tur hi a awm a. Surprise a nei tha khawp mai. A mawi reuh lutuk khu Elsa khu a lian tha reuh sia maw an dah tha khawp mai surprise a man a to bawk a hemi ang lo hi umm. Diam khim chin te a hei hi khim chin te a ni lo Jemine a ni lo thi lo han nuih zar thung an lu a a crown a khum tur emaw ni kan kan lo tia an ni hi an lu a a dah chuanin khi pahnih dang a la awm a hawn tur. Tunah hianin a dang a hawng leh dawn a ni hei hi a pi te hnen atanga dawn a ni ve leh thung a a dawng chocolate chu kan nghah tawh dawn mange amah vekin a hawng a awm chhun a ni bawk a. Unau neih hunah chuanin kan buai nak nak dawn e amahin kan khalh rei bawk a hei kum nga ni ve tawh a kum nga zet kha amah a duat rawn kha ania an inthik tha ang chu aw engtin tak awm ang maw rilru an ti hah lawk. Mahse duat thiam phian mai thei naupang a duat naupang a duh lutuk a maw kan chhuahna ah hei naupang te tak te te nei ang chin te hi an naute hi lawm peih lutuk a a duat phian mai thei mahse kum nga lai kha Gemma hi a duat a kan duat rawn kha ania hei hi a chhawm hi Barbie hei hi chu Barbie. Pakhat a ni ve leh thung a barbie tih ah khan hetiang hi engtin nge an tih kha a hming kha khatia barbie nu e hei sport ang chi kha sawi thiam lo bike nena inchhawm a nih kha a pu in han fix teh se hetiang remkhawm sak hi nuam a tia maw mipa tih takah a pu hi a thil nuam tih zawng khi maw. Gemma bicycle chhiat te hianin Gemma in ka pu chu ih thil ih thil engkim a fix thei vek a tia pu hi pu hian a lawm em em a a siam sak thuai thuai zel mai a ni tha reuh lutuk khu a barbie dan te kha hei hi naupang tan Easter. America lama an tih dan nen chuan in ang lo deuh a Italy ah America ah chuanin easter egg hunting te an tia ahh hei egg ho eh artui kha an thuk ru a engtin tin maw nen te naupang in tikhan an zawng khawm a maw mahse khatiang artui te kha chu naupang khanin an ei tam thei tak tak lo a ei tam khan pum tan a hrisel lo bawk a. Heta an tih dan hi a tha a tha reuh phian a ka tia hemi chocolate hi nakinah ah chhang bake nan te kan hmang ve leh thin ta maw chuan a chhunga surprise toys awm hi naupang tan khanin an hlimpui ve em em a ti hian hei hi dang pakhat a hawng leh a surprise enge awm ang aw eng tak a awm ang maw. Harry Potter hemi hi. Tuna a chocolate hawn a chocolate hawn chiah kha Harry Potter ania hei hepa lem hi a awm anih hi hei helai Potter lem hi keipawh a pa in min lei sak a maw a hnuhnung berah ka rawn ti ang Gemma nen kan lo hawng tawh a Good Friday khan ka hawn tir a a hawn chak na rei tawl tuk a ka ta hi hawng mai rawh ka tia hei Harry Potter Potter pa kha an fit zo leh tawh a. Good Friday khanin chaw ei khamah hawng mai erawh a ih Easter ah hawn tur i ngah dawn tho ka tia video tawp berah hian ka lo dah ang che chu kan pa in ah a kal dawn a min lei sak min lei sak lawk sa thlap a chuanin keia surprise ve chu hei gardening lampang tel khan ka nuam tih chi zawng maw. Chuan a chocolate hawn hnuhnun ber hi dark chocolate fountain an tia dark chocolate ang chi kha a pi hianin dark chocolate a duh a a bracelet a awm ni hi hei hei chu puitling puitling chocolate kha a ni ta maw mahse hetiang random jewellery chu ah a inbel duh tak tak dawn chuang lo a pi chuan maw. tak tak hei gold tak tak leh diamond tak tak anih loh chuanin a inbel tak tak ngai lo ta Gemma in a nei dawn anih hi hei a mawi reuh phian mai. Keipawh hianin jewellery chu ka inbel ka inbel mai mai lo hei nangni pawh hian in hmu lo ang ka video velah pawh hianin maw ka nei ve nual a hei ka birthday te anniversary tih velah hianin ih a thil hlu deuh ang chi hi kan pa hianin min pe ve thin a ka inbel khat hlawm khawp mai hei Gemma in nei ta daih a nih hi kal awt awt mai. Awt awt mai a sa a phur thei hei hi keimah ta ania a pa in a kal hma khan a lei sa vek a aw khaw lawk khaw lawk a va a va tui hmel ve e khaw ooh Gemma chhar rawh chhar rawh khu khu chhar phawt rawh chhar rawh. Chhar phawt la a vaiin kha a te pawh kha a te pawh kha chhar rawh a fel ania kha kha ha eh eng nge ka ning te te zak lo kha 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 chu min pe rawh khawi paih paih ang come on eng nge a surprise awm no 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 a tawk a tawk tikhan lian pui pui khan awm rawh se pawilo. Ihh eng nge aaa prezimulos parsley parsley chi hei hi pot ah kan dang a hei a tih dan pawh ka hre lo khawmaw khawmaw khawmaw. Gemma tikeh suh. Ah a ni lo hei hi chu a lei lei ang chi kha kha tui tih huh a ih rawn pung hluai thei ang kha maw a nia chuan hemi pocket ah hianin a chi awm bawk a a tui em? A tui lutuk ma ei rawh enjoy rawh. Chuanin vawiin hi hei hi chu good friday nia easter ah chuanin a vaiin a dawn zawng zawng kha a hawng tawh ang hei hi chu keimah ka dawn ania no a artui artui.